Tur zanin tun hunah hian han sawi ka tum a, chu chu ka thupui atan chuan tunlai thil awmzia rinna ah kan ding nghet em tih hi sawi ka tum a ni. Covid hri hi ka kai ve a, testimony sawi hi a ngaihnawm duh lova, chuvang chuan ka sawi vak dawn lova. Ka kai laiin program laklawh ka nei a online in, chutah chuan KTP program a nei a, Engtin nge niang kan ti a, program kan sel te ngai dawn em kan ti a, a kan let tawp te nih loh chuan kan sawi ang chu tiin chuta thu Pathianin a min pek nia ka hriat chu he rinna a din ngheh chungchang hi a ni. Kan inngahna tur Pathian thu lo ngaithla nghal ila hmun hnih a mi. Korinthon khat bung 16 chang 13 Korinthon khat bung 16 chang 13 In veng ula, rinnaah chuan ding nghet ula, intihuai ula, chak takin awm rawh u, tih leh Korinth lehkha thawn vek thawn hnih bung 13 changa i chhiar chhunzawm nghal ang u. Rinna chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A ni lo leh nangmahnia Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngeiin in hre fiah lo vem ni? Duh lo in nih nghal loh chuan kan thupui kha hre reng ila, tunlai thil awmzia in hriat avang leh muhil thawh har hun tawh tak zet tih in hriat avangin chung chu ka sawi a ni. Paul-an a tih ang khan Tunlai thil awmzia avang hian rinna a din ngheh tulzia kan sawi dawn a ni. Lalpan a Thuthianghlim kan za tan mal min sawmsak rawh se. Din harsa kan awm chuan ding chuang lo ila, a remchang zawng kha ding ila, tawngtaina tawite kan hmang leh ang e. Aw Lalpa, ka lungpui leh mi tlantu. Ka ka thu chhuak te hi i mit hmuh a lawm tlak leh i kohhran te rinna a kan din ngheh theihna tura i lawm tlak a lo nih theih nan i khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A lawmawm ei thu ang u. Naupang pawh kan inring tiro. Kristian te hian hming pakhat mawi deuh mai kan nei a, chu chu Ringtu tih a ni. Ringtu. Chuan ring tih chu Bible in Hebrai bung sawm pakhatah fiah deuhin min hrilh a, min sawi fiah sak a, chu chu rinna chu thil beisei awm ngei a hriatna, thil hmuh theih loh, Maw hriat fiahna hi a ni, tiin a sawi ta a ni. Lal Isua lo kal leh dawn, khawvel hi a tawp dawn kan tih a kan la hmu lo a ni. Mahse a awm ngei tih kan hria. Vanram hi i la hmu lo, kei pawhin ka la hmu lo. Mahse a awm ngei tih kan hria. Hremhmun hi ka la hmu lo, nang pawhin i la dai lo. Amaherawhchu a awm ngei a ni tih kan hria. Kan hma lamah hian kan thi dawn tih Bible in min hrilh. Mahse, i la thi lo, ka la thi lo. Mahse, chu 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 rinna in kan sawi thin a, a lo thleng ngei dawn. Tikhan a chiang em? Chumi rin chu Lal Isua Krista khawvelah a lo kal. Tichuan, tunah hian kan feel thei, keimahni an hna a thawk tih kan hria. Mahse, amah kan hmu lo. Chuvang chuan ringtu kan rin avangin ringtu kan nei a, chutiang ang ringtu tana pawimawh ber chu rinnaah kan ding nghet em tih hi zawhna pawimawh lutuk a ni. Tichuan kan Bible hian rinna i awm emaw i thiannu fiah rawh a ti lo, lo fiah reng reng suh. Rinna i awm emaw in speaker khi fiah rawh u a ti lo, lo tum vak buai suh, a tul lo. Rinna i awm emaw in pastor, in upa fiah rawh Bible in a ti lo. Rinna i awm emaw i pasal fiah rawh, i nupui fiah rawh a ti lo. Bible in min hrilh chu rinna in awm em? Nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. Lalpan rem a ti chuan zan in chu hawt deuh hlekin tunlai thil awmze chungchang hun hnuhnung lam leh Krista lo kal lehna lam sawi ka tum a. Chungte chuan. Rinna a kan din nge leh nge lo hi min fiah zawih zawih mai dawn a ni. Nizanah kan sawi tawh, nizan hmasa kan sawi tawh, kan thla phang em? Beisei kan nei a, Krista lo kal leh dawn, chatuan ramah kan lawi dawn. Aw khawvel hi a ral ang, rei lo te'n a ral ang, chhandamtu avanga lei ram kan pel tawh ang, kan sa. Ni ropui a lo thleng dawn ta, kan nghak Lal Immanuel. Kan thla muang em? Kan hlim em? Kan sak lai khan kan lawm em? Kan sa tawh lo na a Speaker in ni ropui a lo thleng dawn a tih kha khawvel hi tawp dawn a, Krista khi au thawm nen Vantirhkoh chungnung ber aw nen a lo kal dawn a, chu a lo kal hun chu i nghak hlel em? Rinna aiawm a nih chuan engvai nge i nghahhlel lovang? I hla hmuh ngai loh hmangaihtu hmel kha a hmai hma ngei ah i hmu dawn a, chu chu tunah hian i huphurh nge? I nghakhlel loving fiang che rinna kan ding nghet em? A pawimawh lutuk. Sermon vawi hnih emaw vawi thum emaw atan sawi tham a nia. Amaherawh chu tawi thei ang berin sawi ka tum a, a point te pawh rawn sawi ka tum a ni. Pakhatna ka sawi duh chu, chu kan rinna ti nghing tur chuan khawvel hian thipui angin min nuai mup mup reng tih hi in ngaihtuah ngai em? Hei Ukraine run chungchang in en thin in ka ring a, ka rilru khawih thin. Ah nizanah pawh ah ka tuipui deuh hlek lai a ni bawk a, sipai nupa pahnih thih dan run thlak em em mai ka ngaithla a, mittui a ti tla tep a ni. Indo khi tawp sela kan duh hle mai. A tawp lo a a zual zel phei chuan India ram pawh hi min rawn nghawng ve dawn chiang khawp mai. Tunah hian min nghawng zel a, a indo tak takah chuan kan la lut chuang lo. Enge kan hma hun kan hre lo. Chu chuan a nih leh tunah hian engtin nge keimahni hian nghawng a neih? Khatiang lam kha nizanah te zan hmasa lamah te kan sawi tam tawk tawhin ka hria a, chuvang chuan vawiinah hian thil pakhat sawi duh ka nei a. Khawvel thiamna leh hmasawnna hian mi tam tak rinna hi min ti nghing mek a ni tih hi. Tunah hian hei thenkhat chu smartphone in akin ka in ak reng a, lo kheuh ruin awm mai thei a ka hre lo a, kha kha rawn khap cheu ka tum chuang lo. Tunah hian smartphone maw iPhone, tablet, iPad maw in gadget zawng zawng kha a smart lutuk, a smart amaherawh chu hei tak hi rawn kawkalh ka duh tlat. Cell phone pawh kan ti tawh lo, smartphone kan ti. A smart em em, amaherawh chu maw khawvel atanga chhuak a nih avangin a chhung khan phelh teh. A hnawk nuai mai a ni. Belchian tak tak hi engmah hian a dawl lo. Rinna nghahna tlak a ni lo. Hei army in awm em? Suga. Khi lamah khian citizen an awm em? Taeyong. Reilo te ah a chuai dawn. E, in ui em? Blue pink te in awm em? Ah, an hre riau. Vawiinah hian ka sawi duh chu, mihring a rinna ngha ai chuan Lalpa a rinna ngha a tha zawk. Sum leh pai te, thil tam tak hei chu smartphone kan buaipui em avangin tunlai chu electronic media avangin tih hian kan chi ai a ni ber a. Tikhan thli angin min chhem vut vut a, thu dik a nih leh dik loh tikhan kan in forward chak sia ka tikhan min chhem vut vut mai a, Bible bih thin te kha min bih loh tir a, Pathian hma a fianrial hun tam tak nei thin te kha min kan hun tha min chhuhsak a, tin chu mai ni lovin chutiang ang social media thuleng vir vel leh tunlai khawvel hmasawnna leh finna hian thlipui angin Kristian te rinna hi nasa takin a ti nghing a. Chu tunlai thil awmzia chu vawiinah hian ko kim deuh a, tlema puitling hlang deuh chu nil han luh thuk pawh ka chak khawp mai a. Timothea hnenah Paula hian a lo sawi chiang khawp mai a. Timothea thawnkhat bungli chang khat chang hnih kan chhiar chuan nimahsela nakin hunah chuan mi thenkhat te chu mi dawthei te ver vekna avangin hruai bona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin rinna an bansan ang a ti. Kan rinna hi tunah hian tihnghin a ni mek tih hi a taka hmutu ka nei a. Mizoramah pawh hian a ka tawng ve zeuh zeuh mai, Pathian awm ring lo an tih te hi. In lo awi em? Philosophy mak tak tak a awm. Tleirawl pualin tawite kan sawi lawk anga, hman deuh khan Modernis, Modernism khawvelah khawvel hi a lut an tia, kan tlangval ve lai khan. Modernist ho chuanin Thu tak khi mihring rilru hemi reasoning power atang hianin a hmuh chhuah thei a ni an ti a ni. Bible hi an duh vak lo va tikhan. Chuan chu modernist ho, modernism khawvel chu a lo ral a, tunah hian post modernism an ti leh ta a, post modernist ho chuanin ti hian an rawn ti leh tawh a ni, thutak hi a awm lo, thutak hi a awm lo chu Lal Isuan thutak rawn rawn hriat tir hi ka pian chhan a ti a, kei hi kawng leh thutak ka ni a ti a, tunlai khawvel finna chuan thutak hi a awm lo. Chumi an sawi zelnaah chuan sual pawh hi a awm lo, a tehtu a zir mai a ni. Entir nan Mizoramah chuan zu a sual, hmun dangah chuan zu sual a ni lo teh tih ang chi te. Meizial te pawh Mizoramah chuan kan zu mei pak chungin Pathian thu kan sawi thei, Kristian community hmun hrangah chuan, khawvel hmun hrangah chuan a thei lo te an ti a. Tikhan sual te pawh hi a tehtu a zir mai mai, sual tak tak pawh a awm lo. Tleirawl hovin It's my life, hei hi ka nun a ni an tih lo chhuahna chu he post-modernism philosophy avang hemi zirtirna vek hi a ni ta a. Chuan an han ngaihtuah tak tak khan tlema foreign leh India ram hmun eng emaw ril deuh hlek a khatiang ang boruak a cheng mithiam inti Mizo thenkhat thalai thenkhat chu e tak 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 a ni a an ti a ti khan an inkhawm duh lo phah mai a. Rinna a rawn ti nghing a, khang te kha sawi duh ka nei. Vawiinah hian ka hre em em tiin a lam ni lovin in duh leh lo Google lul a, thil pahnih khat chauh han sawi ka duh. Kan computer ah hetah kan cell phone, kan smart phone ah internet kal tlangin ti hian min run reng avangin sawi ka duh. 2007 ah khan, 2007 chho tun atanga kum 10 chuang kal tawh ah khan khawvelah mak lutukin New Atheism philosophy an ti a, Pathian awm rin lohna tun hma a kim ki chunga inthup chunga Pathian awm lo ring lo te kha 2005 chho paruk pasarih chho velah khan nasa lutuk maiin a rawn irh chhuak ta a. Pathian awm rin lo kha intih theih nan an hmang emaw tih mai turin nasa lutukin khawvelah khan a rawn pun lun vak a, a chhan ber chu God is not dead tih LPS leh Zonet vela in lo ngaihthlak thin Mizo tawng pawn a film a awm kha khata a changtupa tena an sawi fo Richard Dawkins-a te vang kha a ni a. Anni kha an awm dan kan sawi lawk ang e. September ni 30 2007 ah khan Washington DC ah Christopher Hitchens-a inah Four Horsemen of Atheist an tih, sakawr lu pali an tih mai, Pathian awm ring lo mi thiam bawk si te an inhmu khawm a, Christopher Hitchens-a inah darkar hnih an inkawm a, anmahni sawi dan chuan unmoderated discussion an ti a, Tumah thu bik awm lovin zalen lutukin an Pathian awm lo philosophy ti mai la an thurin a kha khawvela puan chhuah dan uluk lutukin an inrawn khawm a. Chuta tang chuan kha mite pali Richard Dawkins a te, Christopher Hitchens a te, Sam Harris a te, Daniel Dennett a te kha khawvela Four Horsemen Atheist ho an ti ta a ni. Sakawr pali Pathian awm ring lo zirtirna a a fawng vuantu pali te an ni a. Chung ho philosophy vang chuan khawvela a rawn darh ta tak tak a. Kei pawhin Pep thalai inkhawmah chuan vawi tam tak ka sawi tawh. Ka kalna apiangah ka sawi a hun lai hei kum 10 a liam dawn. Tunah pawh hian a siper a la awm reng. Khang avang khan Pathian awm rin mang lohna Bible-in mi a chuan a rilruin Pathian reng a awm lova a tih mi a kha khawvelah hian an han pung ta tak tak a ni chu. Chuan chu chu a nihna takah chuan Saptawng Bible nena han englo phei chuan heti hian mi a chuan a rilruin Pathian hi a lo awm tak tak lo mai ang a tih rinna an nei a tihna a ni a. Chu rinna sawi nghingtu chu tunlai thil awmzia a ni. Ka sawi tak ang khan Pu Putin-a te leh Russia, Ukraine leh lirnghing pandemic, Covid 19 strain hrang hrang maw Delta, Alpha tih vela kha sawi vak lo pawhin Khami hrim hrima pawh kha zir tham a awm a, tukin hi kan inkhawm that ber a nih ka rin avangin han sawi uar ka duh chu tunlai thil thleng chu TV ah kan hmu vek, amaherawh chu tunlai tawngin behind the scene an tih a lang lo phen atanga min rawn nuaitu leh Kohhrana inhmang tak tak te tukhum a rinhlelhna a sap tawngin doubt an tih avanga Mangang hi tunah hian kei ngei pawh hian ka hmu fo a, chung te avang chuan chung zawng zawng te chu hun hununga thil lo thleng tur ramhuaite zirtirna leh hruaibona thlarau zirtirna ngaihsaka lo pun tur thu thlarau inchiang takin a sawi tih Paulan Timothea nena a sawi a kha tunah hian Aizawlah kan khuan bialah Khatla bialah maw Bethlehem bialah hmun tinah Zokhaw lam thlengin an awm a ni. Kei ngei pawh hian chung chu ka hmachhawn fo, vawikhat phei chu mithi ina ka duh dawn tep kan thenawm a, ka pu ka pu an tia thianpa zawkin min rawn au a, chumi tum phei chuan ka rilru ngawl tawt deuh hlek lai a nia vang ngeiawm deuh hlekin ka lo che nghe nghe, ka tifu nge tifu lo pawh ka hre tak tak lo va, amawr chu ka inchhir em em chuang lo va, ka pu ka pu lawk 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 an ti, enge tia ka thianpa hian a kawm duh che a tia, enge a va pawimawh ve hei mithi inah hei ka zin bo va ka thleng ve che a kan thenawm a nia ka lut tep a, Min hrethiam ta cheu ka ti, ngaw rawh, ngaw rawh, hmu lawk teh a tia lo kal a, eng nge harsatna, a harsatna ka ti, Pathian awm a ring lo va a ti a. Eh, Pathian awm ring lo in min kawm duh chuan kei chu Pathian ka ring a, tawk a ni chu ka lut dawn ka ti a. Amaherawh chu ka sawi duh chu in duh leh lo google ula, thalai ho khan in lo chik duh takin eh The The Merriam-Webster Dictionary kha lo google ula, khatah khan survey an neihnaah chuan Pathian hi a awm lovang a ti atheist ho zingah hian 100% hian Pathian awm an ring reng tih te an hmu chhuak leh tawh a ni. Chuvang chuan vawiinah hian finna amaw kan tih te, tunlaina amaw kan tih, sualina thlarau, hruaibona thlarauina min nasa lutuka min nawkna khawvelah tunlai thil awmzia hi kan hriat ngei ngei a ngai. Chuvang chuan proof a awm lo, a hmuh theih bawk si lo an tih kha hmuh theih se rin a ngai nang, ringtu nih ngai nang. Heng te pawh hi sawi zui deuh a chak awm khawp mai. Tunah hian hei scientific taka Pathian thu rawn bei reng reng ho hian an sawina ah entir nan universe chungchang te leh thil reng reng ah khian hei black bang theory an tih te hetiang zawng zawng ah te tin hei Darwin-a theory evolution theory ang chi zawng zawng ah te a tawp khawk a an base chu Bible a a ti rin tih Hriat lova va rin mai turah khanin an lungawi tawk loh avangin fact eng emaw ni taka mit a hmuh theih khawih theih a awm lo khan dawt a maw an tia, aw nau duh tak teu vawiinah hian hmangaihna te hi hmuh theih ni hleinem. Ka hmangaih che e tih khan helaiah hian eng nge ni Damas film kha a hlui deuh hlek tawh a, tleirawl chu hre tawh lo nu ho chuan in hria ang, ka hmangaih che tih a langsar deuh a u u u tia rawn lang kha a awm hleinem. A tawngkaiin a sawi a, a rilru a hmangaihna khan keimah hi min rawn min rawn focus, min rawn chhun a ni tih kha a sawi a, a che ziah khan kan zir a ti khan. Chuvang chuan tunah hian Pathian kan tih te, Krista kan tih te hi kan han sawi chiam a, BC leh AD then a nihna chhan te pawh Isua lo kal ngei han tiang chi te, history thenkhat an ring a, then an ring lo va. Khatiang khan khawvelah hian in inhnialna tawp lo hi a awm a, a tawp thlengin hei hi a awm dawn. Chuvang chuan vawiinah hian a khaikhawm nan i nghing lo ang u, i ding nghet ang u tih hi ka sawi duh a ni. Kan Lalpa hi a awm. Chu chu Billy Graham-a ka sawi fo thin, ka ngaihsan em avangin chanchinbu miten an dawt a, sangkhat chukua sawmkaw chhovah khan chu God is dead tih kha, Pathian a thi tih kha a lar lutuk a. Chuvang chuan Billy Graham an interview na an zawt a, ropui ka ti em em a, hemi chhanna hi kei pawn ka duh berah ka pawm ta a. Ka pu, tunlaia Pathian thi an tih hi, Pathian hi a awm lo, Pathian a thi an tih hi engei ngaih ve dan tia a chhanna chu, Naute u, kan Pathian hi a la thi lo a niang, tukinah khan kan inbia. Hallelujah. Chhandamtu nung rawng ka bawl, ka bawl maw? Kan zingah a awm a, mite neng pawh sawi se a nung tih ka hria a. Inawi lo chuan upa Ngura te ngal pawh i rawn zawt ro, tukinah pawh kan inbia. Inawi lo chuan heng mit lehkha thiam vak lova in ngaihnu ho lam der der ho hi zawt ro, a nung, a nung, Krista Isua nung an ti mai ang. Kan leng dun thin, kan inkawm thin nun kawng zim takah hian engtin maw kan hriat? Ka pi, a nih leh chumi theory chu i chhiar em? Umm, an chhiar lo vang. Lehkhabu chu chu i chhiar em? Umm, an chhiar lo vang. A nih leh lehkha i zir sang em? Umm, an zir sang lem lo vang. Mahse, tan tlatna an nei anga a nung, Krista a nung. A nung, hetah hian a nung. Engtin nge ka hriat min zawt maw? A nung ka thinlungah. Chu Isua chu Pathian nung a ni a, Thlarauin kan zingah hian tun hian a cheng a. Engvangin nge hripui leng avang te, engvangin nge indo thuthang leh thil mang an thlak avang te, engvangin nge miten eng emaw te an rawn sawi pial avangin kan nghin teh lul ang. Chuvang chuan rinna kan la awm tih hi vawiinah hian Pathian hma hian i puang chhuak ang u. He zawhna hi haw u Pathian lawm zawng takin i chhang ang u. Rinna chuan in awm emaw a tih khan Lalpa awm teh reng mai ka ring che, keimah hian i nung a ni ti ang. Chu chu khawvelah hian i lantir ang. Chutiang tur chuan vawiinah hian thalai te tam deuh i sawi sel sawi zel ro u. Hei TV ah te nge ni camera te an la a, lo ngaithla leh tur biakinn a pawh kal thei lo in a tawm reng ho khan lo hre ro u. Pathian hi a nung a, tunah hian hna thawk mek. Ringtu ah chauh hna thawk lo a, ring lo ah pawh hna thawk mek. Tunah hian Pu Putin-a, Vladimir Putin-a pawh hi ni tha lo atan Pathian ruat a ni mai thei. Ah kan inhmu khat bawk a min haw lo ang chu maw. Misual te pawh ni tha lo atan he indona a luhlul em em mai leh mi pawisei lo that buai buai Pu Putin-a hi Pathian thu lovin engtin mah che thei lo, lo hre ro. Chuvang chuan rinna ah kan awm em vawiinah hian ah thu hmahruai nih kha a rapthlak in ti em? Ka pawinah ka la lut lo reng reng, tukin chu ka sermon duh lutuk, tunlai ka vei lutuk ka sawi avang a nia. Naupang ho kha in ning deuh tawh em aw? En la ning lo in ka hria. Ngaithla thap mai, a rei dawn lo. Thil tawite han sawi lawk ka duh a, point tlem te. Rinna chuan ding nghet ula, intihuai ula, inveng ula, Sawi duh lawk ka neih lo ngaithla leh lawk ru aw tleirawl ho pawh khan tunlai hi maw no hnep hnep inzirtirna hun a ni tawh lo chhel tur a ni. Tu emaw in tlei tleirawl kha i bialpa i bialnu in emaw a ban che avang leh a message i hmuh khat deuh vanga chho zawnga necktie awrh tum reng reng suh. Heng te hi kan no lutuk intihlum tih te hi maw khitah eng nge ni Hungary ah te hian a pung punlun a, khitah eng nge ni Korea ramah te punlun a, khatiang khan India ramah te pawh punlun zel a. Mahni heng te pawh hi maw kan Pathian thu inzirtir dan dik loh te hi ni palh thei ang em tih te ka ngaihtuah avangin tunlai chu inkharkhip laia Synod Revival in thu rawn sei ve teh an tia TV a program an neihna ah pawh khan ka thlang ngat a, chhel takin awm ro tih kha chhel tur a ni. Chuvang chuan rinna in awm emaw, nangmahni nge in chhin thin ula tih nena la kawp khan chuti chuan in veng ula, rinna chuan ding nghet ula, in ti huai ula nghet takin. Chu chu vawiinah hian Paulana a sawi kha, tunlai thil awmzia in nasa taka thli anga min chhem lai hian kan din ngheh ngai pakhatnaah chuan kan ti ve leh si teh ang pawhin ka siam ve nual a, tuarna kan ding nghet em tih hi lo inzawt lawk teh ang. Tuarna kan ding nghet em? Chu taka chu kan chhel a ngai. Tuarna in tunah hian a nasa takin a chhem mek cheu em? In nghing em? Unau duh tak, cancer a ni emaw, hepatitis a ni emaw, HIV hrik a ni emaw, sual vang leh sual vang lo pawh hian khawvel in a ken tel a nia, i ta lawm ka ta lawm. Tunah hian enge ni kan nu leh keimahni takin kan tuar lo a ni pawhin kan inchhungkua a tlak ranna engemaw ni vanduaina lo thleng te hi maw kan nghin phah em? Thil pakhat chauh ka sawi ang. Vawiinah hian Thuthlung Thara leh Thuthlung Hluia pakhat ve ve ka sawi ang. Thuthlung Thara mi sawi hmasa ang. Amah Lal Isua kha tunlai tawngin a rial deuh va. A zirtirte nen Galili dilah lawngah an chuang a, thlipui a lo leh chhuk phut a, namen lovin Ruah a supui a sur thli a rawn tlet tui a phone ta a, chumi chuan a len lawp lawp a, an pil dawn ta a, chuta Petera thusawi, zirtirte thusawi chu, Zirtirtu, zirtirtu, kan boral dawn hi le! Chuan Isua kha a lo harh ta a, chuan a ti tur a rawn ti a, Ngawi ula awm hle hle ro a rawn ti a, thlipui kha a rawn hau reh ta a ni. Chuan khami hnua Lal Isua tawng leh hmasa ber kha maw? A zirtir te kha a kam khat. Chu chu vawiin a kan thupui chiah hi. Engtin nge kam khat? A hmel awm dan tur kan zir deuh hlek teh ang. A ni lo zawin kan ti fo. Peter khawiah nge in rin a ha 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 a ti lo. Tuman in hmu lo a ka rin danin Peter, Thawm, kawpte, khawiah nge in rin na? Heng thlipui leh tui phone chunga thu neitu hi in in lawngah hian ka chuang ve tih min ring a maw ka ti a, khawiah nge in rinna? He tikhan nu ho chuan sermon tam deuh an nei leh tawh, kalsan daih mai ang. Rinna kan ding nghet em tuarna hmunah kha thlipui leh ruahpui tui phone tuarna hmunah khan Petera te khan lo ding nghet vak lo aniang, Lal Isuan a kam khat a, khawiah nge in rinna? Ka sawi zui lovang. Ka ka hmanhmawh ve deuh det. Naupang ho an fel bawk sia chuvang chuan thusawi zawh hma ka tum. Thuthlung hluiah khan chhel em em mai a awm a chu chu tuarna hmun a ding nghet tlat a awm a chu chu tunge kan tih chuan Job-a kha Pathian pawh khan a chhuang thlawt a ni. Pathian fate inlanna hmunah khan Setana kha a lo tel ve a, chutah chuan Setana na zawt pawh a ni lo, Bible kha chhiar ro. Pathian khan maw a a duh lutuk a Job-a kha, maw Mister Job-a kha a duh lutuk a, ti hian a ti niin ka ring, maw nangmah ring tawngkamin, Hey Satan, I am very proud of my Mister Job-a a ti ni maithei. A chhuang a ni tih a lanna chu tunah hian ka chhiahhlawh zawpa hi i ngaihtuah ngai mat ti thlawt a ni Pathian khan Setana hnenah khan Setana hneng mah zawt lo. Tah chuan Setana kha an thiam ve khawp a, ah kil tinai hung a, malsawmna hlir malsawm a hlir in i vur a, a fate khan fel bawk sia tikhan a hausa bawk sia. Chutiang te chuan tuin nge sawi chhiang che an ti ta a ni. Pathian lain an ring mai mai khawp a, umm fiah rawh, amah erawh chu taksa chu khawi hlek suh a ti a, semi final first leg an khel dawn lo en ro le. A game khatna chuan an khawih ta li, a taksa khawih lo khan A neih zawng zawng te an an chhuhsak vek a Setana khan maw a fate an thi vek a, a la sawi lai mekin zualko a lo kal a, thlipui a lo tleh a, i fate an thi, tin ral an lo kal a, i ran rual zawng zawng maw tunlai tawng chuan an motor car zawng zawng kha an hal ral vek, an la vek, an chhuh vek. Chutah chuan KTP drama chang ang ni ta sela, hei drama kan KTP ve nasa tawh keini pawh drama kan chan apiang hian tlangpui Setana hian kawr dum ha ki nei tlangpui a chuanin a rawn zuah apiang hi ho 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 hi a ti deuh ziah a. Khatiang khan lo en ta ula, Job-a'n khatiang anga vanduaina an tawh tak tak khan Setana kha a lawm niin ka ring a ti khan ho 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 kha a ti hman a ni. Mahse Job-a'n testimony an sawi a leh engtin nge ti kha, Saruakin ka lo piang a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi. Lalpan min pe a, Lalpan a la leh ta a nih hi. Lalpa hming chu fakin awm rawh se a ti daih mai. Chuta Setana awm dan tur nia ka rin a chu ho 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 huh? Kha kha game khatna. Chuan a game hnihna ah Pathian bawk khan ka chhiah loh Jopa hi ngaihtuah ngai man ti leh ta a Setana khan ah vun aiah vun ti a nia a nei ringawt i khawih a amah i khawih hleih nei man ti leh ta game hnihna an han khel leh ta a ni. Tah chuan umm khawih rawh amaherawh chu a nunna erawh chu zua la suang che. Tah chuan Jopa han fei zia chu Tunlai tawng chuan a tawi thei ang berin a lu atanga a ke ler thleng hian a cancer chhuak vek. Taksa bung pakhat cancer rapthlak zia hi kan hria tru. Chhungkua kan inpun khawm a, Mumbai ah nge niang, Neighrims ah nge niang, maw khutah Kolkata nge niang, Delhi ah nge niang. Vawikhat chu Sangni 40 khanin chhungte damlohna avangin ka zu kal ve lo mawle. Cancer Hospital ah khuan Mumbai ah khuan an tam em em khawp a, Mizoram House ah ka thlen thlak zan hian ka la hriat reng chu. Cancer thei lo lai pawh hi lo awm lo a, tun thleng hian campaign nan hian ka hman phah deuh rawh a, pa pakhat fiamthu duh deuh mai hi a lo au a lo au a, lo dam lampang tawh kha a lo nia. Sahdah hmuam a hmuh piang hian hmuam hmuam hru in malpui vun in hmuam ve nge tui lo deuh in hi lo ti lo tia sahdah hmuam a piang hi tikhan a tia nui kha ti zar bawk se ka hre thiam lo kan zawt chiang a enge saw saw awmzia ka tia kan nau chuan e a mak lutuk a sahdah hmuam na lai tak hi kan sara ti chuan mahni lawk khan an zai a a malpui vun hi an bel a nih saw tia sahdah hmuam a hmuh piang hian hmuam tawh suh u malpui vun in hmuam ve nge tui lo deuh a nia hei ti zia Kan campaign nghal lawk a nih chu. Sahdah hmuamna lai tak te pakhat phei chu a mit lai tak hian cancer a nih chu. Cancer pakhat chu a ter viau na amaherawh chu a hlauhawm tlat avang khan. Panchhia tih hi cancer tih hriat hma Bible lehlin hi nia. Kan hriatthiam zawng chuan Job-a kha a lu atanga ke leh thleng khan panin a bawm khat vek avang khan ka hriatthiam zawng chuan a taksa zawng zawng maw a part zawng zawng kha a cancer vek tihna a ni. I mu thei em tih te chu a ti a ti chi hi ni lo hrim hrim. I lampei nen khawlaiah a thu tawp mai a ni ka ti ang khan. Chuan a nei zawng zawng te khan khatiang ang khawp harsatna rapthlak tuarna ina nasa taka a beih laiin a nupui a hmangaih ber a lo kal a, Jopa, engchen nge a taka i awm dawn? I Pathian sawi chhia la thi la ni mai alawm an ti a. Rinna ti nghing tur tuarna khan an chhem na mep mep khawp a maw? Amaherawh chu maw, khatah khan Job-a khan engti nge tih kha, nang hi hmeichhe a tawngin i tawng a ni. Khatih lai kha chuanin a nupui kha a lama tan tawh bawk avang khan Setana kha chu haw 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 ti nasa hle tawhin ka ring a. Amaherawh chu maw, Job-a kha tuarna hmunah rinna a din ngheh tlat avangin Setana tih ngaihna hre lo khan Pathian lamah a put up leh tawp, a beidawng tawp. Unau duh tak te u, vawiinah hian ka sawi duh chu, Jopa kha tuarna hmunah ding nghet. Vawiinah hian in tuarna kha a nep ka tihsak reng reng lo che u, tuarna ni chuan a na vek. Amah erawh chu maw, Jopa khan Pathian a ka atangin Pathian sawi chhiatna reng reng a sawi lo va, Pathian mah a vui thu reng reng a sawi lo va, counsellor pali in an rawn beih ngat ngat pawhin a nghing lo va, Maw, a sual vangah an ngai a ti khan an bei ngat ngat a, a maw erawh chu hnial dang vek a, tuarna hmunah khan Setana khan ti ngaihna a hre lo va, Job-a a din ngheh tlat avangin Rana ruam an zawh a, tui hnahawmna chu a rawn put ta a le, a rawn dam chhuak leh a maw, tawi tun lai tawngin sawi ang, a fate an nei leh ta, a fate kha an thi vek a, fa an nei leh ta e, a fate zawng zawng kha an rama miss vek an nia, a fapa te pawh kha mister vek an ni. Ai an rama hmel tha ber ber kha rawn hring leh ta a tikhan a piahah khan tui hna rawn awm leh ta a, chung lam rin tlak zia lo lang leh ta. Tunah hian una duh tak tap mittui nen tuarna ruamai awm a nih pawhin Pathian nghak rawh, Pathian beisei rawh, rinna la ding rawh, khawvel mite an nghing ang mai a nghing turin inbuatsaih suh. Nghet takin, chhel takin in veng la, vawiinah hian tunlai thil awmzia chu harsatna ti hrang hrang a lo Pathian hi awm lo a nia nga ti rum rum khawt a i awm lai pawn maw a awm ang tiin chung lamah i ban phar tlat rawh, chung lamah i rinna nghat tlat rawh. Tichuan chu rinna a i din nghehna chuan rah ropui tak a chhuah ang a, thlarau khawvel chauh ni lovin khawvelah pawh Pathianin a mal chungah a chawi leh ang che anga a chawi kang ang che. Amah ringtu tuman mualpho lo ang Bible in a ti alawm. Sawi zui leh ka chak hle mai, Paul a te kha fei nget nget a nia, mahse ka sawi tawh lo mai ang. A a a dawt leh ah chuan i van neihna hmunah kan ding nghet em tih hi tawi te kan sawi leh lawk ang e aw. A pawimawh lutuk a, tunlai hian tam tak chuan kan van neihna hi kan chhiatpui, kan tlukpui. Hei kan hausa tan te hi kan buaipui deuh hian a lang tlat mai a ni. Tunlai chu ka vei ve khawp mai. Sum kan buaipui nasa lutuk ni e, leirem kan rap tan ta. Chanchin tha in kan ramah ramhuai a um bo va. Han ti ve khanglang ila, han ti ve ngel ila, keini naupan lai leh tun ang hei Upa Para nen nizanah pawh kan sawi a, kan naupan laia in hre thin kan ni avang khan tuna kan chenna in han nawm tawh zia te vanram amaw tih mai tur vek hi a ni tawh a. Maw kan lo lutuk kan ei te hi a tui lutuk a, tawng mawi lo kan hmang hial teh ang. Pawm lai nei reng chung te hian rinawm loh phahna hian kan fit tung mai a. Rinna din ngheh tlat tur, Lalpa tana inpe tur kan nih lai hian chung zawng zawng te chu aw vawiinah hian sawi ka chak hle mai. Maw mahni a pava lai ho hnenah ka ti a, dik tak chuan mahni wallpaper leh kan DP a maw i Kan WhatsApp DP vel a mahni nupui leh fanau te pawh lantir ngam lo ho kha kan tian then chuan meng khum lap lap mai lawm tak tak nge phei chu ka hre lo. Vawiinah hian pawm lai nei reng chung te hian nalh em em in kan inchei a nalh lo tur ka ti na ni miah lo. Amaherawh chu khawvel tukverh ah kan tak a, kan malsawmna dawn leh kan vanneihna hmun hi maw rinna kan nghin pui em? Vawiinah hian unau duh tak teuh in vengah chuan i a tumah in awm lovin ka hria, kei tak ngial pawh hian chutah chuan group ah kan awm a, tirah Pathian thu kan sawi a, tichuan private inbox ah min rawn tia ka pu hetiang hi kan thleng ta a ni tih hi ka tawng fo. Chutiang kan thlen hma chuan vawiinah hian kan hmelthatna te, kan vanneihna te maw miten mi pangai anga nu nutlawng nu nutlawng awl tak Nula ai mah a maw nalh the kan awmna chhan te hi malsawmna in dawng a ni ang chu. Ka lawmpui che u, in hmel te kha tha zel rawh se, nalh deuhin in chei rawh u, amaherawh chu rinna ding nghet rawh u. Krista vang a ni tih kha hre rawh u, rinawm rawh u, in pasal te tin Lalpa leh Kohhran tan rinawm ang che u. Lal Solomona'n a foreign policy a zo ta lo. A tirah a tawngtai a, Pathian hnenah sum leh pai a dil lo va, finna a dil a, I mi heti zo zai te ro ka rel sakna turin finna ka mamawh a ni Lalpa tia chung lama lawm lutuk a, a dil bak bak malsawmna an pe ta a, Solomona malsawmna dawn hi a turu lutuk tunlai Bill Gates a te, Elon Musk a te, Mi hausa tawn tawk an tih te sum hian kei chu a daih ka ring bik lo. Amah anga ropui kha an awm lo, talent zawng zawng a dawng kim emaw tih turin hla phuah thiam em em a, 1003 a tia thufing 30 a sawi a, khatiang mi all round lutuk kha khawvelah hian a awm leh thei tawh lo. Amaherawhchu chu Solomon-a khan a malsawm a dawn kha a tluk pui ta a, a pindan chhungah Enge ni hnam dang Pathian be mi nupui nupui ah te a nei a, tichuan a pindan ah milem Pathian te an awm tak avang khan Israel ram a keh chhe zo va, a a chingal thlawr bur ang mai hian tikhan a zui vek mai a ni, chingal thlawr bur pawh nuva lai deuh chuan in hre tawh lo vang, chingal thlawr bur chu hei chingal thlawr bur hi ni tih khan tawng mai arh deuhin a awm a tikhan a zui ral ta thak Solomon hei a pawi lutuk a ni, malsawmna a chhiatpui a. Aw, vawiinah hian kan ram hi, kan ram hi i ngaihtuah ang. Maw, malsawma dawng tlak hian kan fit em tih te sawi tur a tam lutuk. Vawiinah hian chutiang ang malsawmna chhiatpui chu Lota pawh kha a ni a, a tirah Pathian thlarauin bul a tan a, mahse tisain a zo kan ti thei ang. A pa, a papui a i ti ve mai ang, Abrahama a zui tlat a, a ti fuh hle mai. Sodom phaizawl, Jordan phaizawl rai dup mai ah ran an vulh ta a, le malsawmna a dawng ta zawih zawih mai a, marawh chu a puan in a zo zel a, Sodom thlengin. Tichuan a malsawm a dawn kha chhiatpui ta a, chhanchhuah ngaiin i nunna turin tlan chhuak rawh tih ngai no mani. Vawiinah hian nunna tura tlan chhuah ngai khawvel malsawmna nasa taka dawng a lang a pawah chuan Pathian faka lam ve thin, lam lem lo te pawh zan vawiinah hian amaherawh chu chhungrilah kan sawi tak ang khan tunah hian chhungkaw ti keh tep tawh nu kan zingah kan awm a nih chuan hawi let rawh rinna ding nghet turin inbuatsaih ang che. Pa kan awm em? Thalai kan awm em? Nilai zana thunun hmabak tunah hian chutiang ang kalkawngah Delili mal chunga lo mu mek Samsona Pathian mi tlu tep ang khan a chakna leh a malsawmna a hmang thiam ta lova, khawvelin chu chu a chuhpui mek. Khawvel hian min chuhpui thin a dik lutuk. Solomona an chu chu hran ni ta se, Job-a kan sawi pawh kha Pathianin a hriatpuiin Setana'n a fiah kha a phal a ni. Vawiin khawvelin min fiah mek a ni. Kan kan ei a tha tiro, kan standard of living a sang chho zel, Kohhran te pawh ti hian kan engkim mai facilities ah kan hma kan sawn zel, thawhlawm a pung zel, amaherawh chu India rupee hi awm miah lo mahse Krista Kohhran tan kan ding ti thei turin vawiinah hian eng pawh lo thleng se maw ka him a ni ti a, rinna a ding nghet tura kan inbuatsaih a pawimawh em em tih kha chuan a tawp nan a point pathumna Kohhranah kan ding nghet em tih hi tawite sawi lawk ka duh. Nu ho zinga he sawi uar a tul leh zualin ka hria, tunlai tak phei hi chuan thuhran a nia, tunlai tak hi chuan thalai ho zinga ka sawi tak ang khan ka tawng tu huat thu ni lo se, lo haw miah suh se, ka haw miah lo a nia. Off nge ni hripui len hmaa chance thusawina hmun nei tha vak lo ho ten eng eng ministry ministry emaw den chenin tunah hian online kaltlang ten rawngbawlna an nei a, khami inkharkhip lai vel khan kohhran min ti nghing lek lek, kan tui deuh lek lek, an thiam bawk sia, an ti nuam thiam bawk sia, an muk ve si lo va, ha ha an ti a, kan thiam ve reng, kan duh chuan ti pawh hian kan thiam. Amaherawhchu a tlo dawn em tih kan ngaihtuah kan ti lo mai mai alawm. Zawhna ka dawng fo mai. Para Church ah hetiang hian kan ti a, Kohhran kan muthlu ta em ni e, muthlu lo ve. Mizoram tluka Kohhran in a tih tur a tihna Church role a play thatna hi khawvel hmun dangah kei chuan ka la hre lo. Pathian zarah hmun hrang hrangah ka kal ve nual a, tin ka tha phak ang tawhin ka zir thin. Mizoramah chuan Para Church leh eng emawni peng hi Kohhran a nghen tlat lo chuan kal thui ngaihna a awm lo tiin ka lo chhang thin. A chhan chu ka ngaihdan chiah a ni. South India te, North India te, tin Kohhran Kristian awmna hmun tam takah Mizoram angin Kohhranin a ti tur a ti tawk lo va. Chumi avang chuan Kohhran hrulah Ministry leh Para Church rawngbawlna nung tak tak a awm. Congregation mumal ang reng deuhin Sunday apiangin khu i South India te leh Central India te pawh khatiang khan kan nau te pawh kan tu leh fa te pawh an kal a ni e. Kohhran tha awm tlat loh chuan ti mai loh te chuan Mizoramah erawh hi chuan Pathian khawngaihna azarah Kohhran hian a ti tur hi a la ti em mai a. Chuvang chuan rawngbâwl zel i duh anih chuan Kohhran hrulah lo chuan, Kohhran chhungah lo chuan in tat lut vak suh tiin ka ngam tlang leh min rawn rawn hi chu ka lo hrilh zel. Chu chu kei ngei pawh hian ka experience tawh. Chuvang chuan tunah hian khawi khawiah emaw khatiang ang kha lo buaipui chiam ila, he platform tha lutuk khawmpuiah hian kei tak ngial hian thusawiina hun ka nei hauh lo ang. Amaherawhchu chu tum ilang chuan nge ni Zoom kaltlang te.